Vanlalsailova'n thih a duh thu a sawi. Vanlalsailo hi a hma atang hian kei chu ka ring tawh lo he. Hun a lum leh em em a, khaw awm dan hi dik tawh lo. Tui khuah kha kan duh lo lawm, Pu Thena hun lai khan tui. Nangmahni thiam loh a nih zia hi court ah pawh ka khing duh mai thei chu a ni. A tawp a mi hmeichhia nih loh hi, mipa nih hi. Engpawh chu nise Mizo te zingah heti anga reaction lampang type deuh ang chi Mizo ah tih kan tam vak lo a, misual pa hian tih hi ching a hma atangin ka en thin a, ani pawh kha hrethiam lo an tam a, an bei nasa. Chuvang chuanin tlemin kan sawi deuh hlek anga Steve T Steve T Berry an tiin ka hria hei a a kanga ka lo zeh zeh zeuh hepa channel hi ka en nasa khawp mai a, ka hepa channel hi ka ngaisang bawk a, a chhan chu a kal dan chu kan sawi lawk anga mi thil tih a react a, A chang chuan a deuh sawh a, a changin fiamthu thaw nan a hmang a, amaherawh chu ani chu thiam em em chhan chu a lo dawngsawngtu tana thu tak hla taka lak tur ni lem si lo, naupang chhia deuh fiamthu deuh si khan a deuh vak vak thin a ni. A hmuhnawm em em mai a, a interesting a, English channel en thin chuan lo en tau la hei channel pawh ka rawn ti leng a hepa hi hepa tih dan style hian kal ve hi ka chak thin khawp mai a, chuanin tun hei tun boruakah hian kal theihna chance ramchang a rawn awm a, amaherawh chu kan zei tawk lo nge mawni troll leh troll loh troll lai kha thutak angin a rawn la deuh tlat mai a. Chu chu keimah thiam loh pawhin ka hria, tun tum chu tlemin kan zei ve deuh tur tur a ngai la, ih kan han bei leh chin ange aw. Khawlbawm channel thlir tu zawng zawng te in zavain che bei vek ule. Tun tumah hian Mizo YouTuber versus Mizo ziak mi tia kan phuah kha a part 2 na kan rawn siam dawn. Aw lawk, lo khathiam ka phone a ri lawk a kan la lawk ange aw. Hello. In buaina hi pun lun zel se tih hi ka duh dan a nia maw? Aw, a nih tak chu mawle. Ti hian in buai chhoh zel hian ka tan hian a hlawk lutuk a, chuvang chuan in theih tawp in lo in ti buai chho zel ula, ṭan ka lo la zel ang kei pawn. Chu chu ka duh dan a nia. Awle awle. A viewers part one na kha part one na ti tawh mai ang a video hmasa zawk kha lo en ta ula 20k views a kai ve thei tlat mai a. Ka video hi tlangpuiin mite channel ang em em in huk huk lem lova, average a lak hianin 30k atanga 50k hi thla khat chhung hianin a kai thei hram a, chutiang vel a nih loh chuan video siam hi ih mipuiin duh mah se tih hleih thei thin lo marawh chu tum tum kha mi video bik ah reaction ah kha chuanin ni hnih khat lek chhungin 20k a rawn kai thei a, chuvang chuan a siam tlak khawp mai, chuvang chuan run rumah pawn a part 2 na kan rawn nei dawn a. A part 2 na hi keiin ka siam ngawt thei lo a, a lehlam pang hian a part 2 tur a rawn siam loh chuan part 2 na hi ka siam thei lo a, ti hian a part 2 na tur a rawn lang thei leh hlauh mai a, a screen ah khan a awm ang a, kan han chiang leng a, tun tum chu part 1 na en lo tan chuan in bang bo deuh mai thei a, helai hianin a part 2 na tur Khawlbawm channel counter attack a rawn ti a, Khawlbawm channel a rawn sawi a, ka lawm, Khawlbawm channel en ngai lovin an en phah nual dawn tih ka hre bawk a. Lawmthu kan sawi phawt ang e. Chuan hmanhmawh deuhin kan chhiar leng a, chhan chu video thui hlauhawm avangin aw ngun deuhin lo chhiar la han a boruak vel kha chu a kal chho leh mai ang. Uluk deuhin lo ngaithla kul e. Khawlbawm channel counter attack. Amahna channel ah nge min troll bawk a, ka hua ni lova ka thin a rem hek lo mahse ka bulai zual atangin ka counter attack thiang ve thung a ni rawn ti a, min troll bawk a rawn ti a, a hrethiam a lawmawm. Troll chu clear an ti ang ka sawi fiah thiam lo. Amah bawk khan rawn sawi fiah se ni thil a hre zau deuh nga kei chu ka hre zau vak lo a. Ka thu post vawi hnihna ah khan ka chanchin ka mizia kha ka tar lo nga kha kha insawi theihna lam hawi deuh ah min puh sak mauh mai a. Eo. Ka mizia ka sawi dan kha lawmawm loh lam mahni insawi sak na ki deuh ah ka lo ngai mai a. Tuin nge vantlang hma ah chut muk khawp a lehkhabu buaipui thu hi sawi duh ang ni? Tumah an sawi duh lo ang. Ka insawi thei min tih hnuah a lehkhabu pahnih puah fel zawh loh thei loh thu a sawi zuah te rei peih a ngaihzel thu a sawi leh a. A hla phuah za sawm ngap a sawi pak pak hnuah e hei chu troll ngaw hlai hianin A channel ah amah ngei min troll bawk a rawn ti troll leh thu tak hi hrehawm lo deuh hlek a nih hi. Oh boy, here we go. A engpawh nei se kan chhiar zel ang aw. A hla phuah za sawmnga a sawi pak pak hnuah mahni insawi thei that loh zia leh nula nula panga velin a text reng a nih thu a sawi kha va ropui tak em ka lawmpui em aw a insawi thei miah lo nia. Nula in min text thin thu hi thiante bulah tak ngial kei chu ka sawi ve pawh ka sawi ve ngai lo. Ka sawi ngai lo ve thung a rawn ti a, ka sawi ve ngai lo thung nge ka sawi lai lo ve thung. Ai hian amahna channel ah nge min troll bawk a tiin introduction a rawn hawng a marawh chu a chhunzawm lai hi chuan troll kha lang chhunzawm chiah lo deuh a, kan chhiar chhunzawm zel ang. Insawi theih anga ka lo lang palh hlauh mai kha pawi ka ti a mahse ka insawi duh dan kha chut khawpa lehkhabu chhiar nasa ka nih thu ka sawi mai a tuin nge mi chut nih chu duh bik ang tumah an duh lo ang amah pawn a duh loh thu a rawn sawi a ni. Youtuber zawng zawng hmel a nuam min tih tlat mai kha a dik ber em? Huaisen tawng ding lo min tihna pawh kha rilru chhe hle in ka hria. Hei chu off topic deuh hlek tawh a nia ka react vak lo nga. A youtuber pui dan lo a ka thuziak lo chhiar tu khan taka eitu tur in min dawm la se tek chiam mai ila thil kal tawh chu thil kal tawh a nia mah mimal hming hmeh a tek chiam kha enge tulna awm. A sum lo hmu tawh te kha claim tur thenkhat chu min ngen pawh a duh lovin kei kei thuziah mai mai vanga sum lo hmu nih chuan ka lawmpui em em zawk a ni a fel hle mai. Mahse min dil miah lova ka hming lah bo nihna kha ka hua a ni a dik chiah. Kha tlangval in ka thuziak kha channel chhiar tlak a lo ngai kha ka lawm a ka hming dah bo nih kha ka lawm famkim ta lo ni. A dik zel a, min thinrim pui tute na channel tawp ti tawp tur a hma leh hial tur a min ti te pawh ka zawm duh chuang lo a, mi chhiatna tur duh mi ka ni lo ni. A dik khawp mai. Ka fel hle mai rin aiin. Hetianga khawl bawng channel in Dubai nei tu bak pui ka thuziak a lo chhiar tu ka sawi tawh ka sawi tawh lo vang. Huaisen taka bei tura min ngan hi ka zawm lo mai ngai ka huaisen tluan tling lo mai ang e. Mi thenkhatin 1.9 viewers a neih hnuah chauh a hua chuti khati min ti a YouTube en ai lehkhabu chhiar ngaina zawk tlat hian engtin nge ka hmuh thei ang umm a ropui hle mai. YouTube en khat vang nih hi troll leh thu tak a hriat hawn loh ni tawng aw. YouTube kher lova social media hian in troll hian uar khawp mai a. In troll hi a thatna lai a awm a, that lohna lai a awm bawk a. Amah erawh chu a pawimawh berah chuan troll hi fiamthu rawng kai a ni a, hei hi thu taka la lo tur chuanin troll hratna hmun social media tih vel hi YouTube en khat em mai a, a lo hrang hrang lo deuh hlek a ni maithei. YouTube ah hian thawnthu pakhat pawh ka la ngaithla lo va, ka la ngaithla ngai lo va, ngaithlak leh zel pawh ka tum tawh, ka tum lo, ka thu ziak heading ka hmu fuh a, mahni ziak nan lan chu ka hre nghal mai a, ka ngaithla thin a, ka hming lo. Ka hming lang lo hum hrim mai kha ka na ve dat a ni, hei chu ka pawmpui. PC kha se hian ka thuziak pahnih pasal tha nghate bik leh pakhat ka hre ta mai lo, hawihhawm takin min dil a ka hming a lan bawm vuk avangin ram ka ti mai chauh a ni. E hei chu a rawn sawi lang leh hram a ni hi chu. Nia khawbawm chuan a ni tuin a sawi angin ni khatah nula panga ngaiin min text ve reng lem lo va. Ka thuziak tlawm tak ka hming bo thak lo chhiar a ka hming bo thak lo chhiar an awm avangin ka an chhuahna kha youtuber dang te khan an lo la na ve ngawt mai kha ka hrethiam chiah lo ni. Hemi topic bik hi chu sawi zel pawh a tul chiah in ka hrelo mak chu a edit tawh hnuah kha chuan a dik thlap a, edit hma thil kha ka chhiar ve lo a chuvang chu ka sawi huai ngam lo ni hi chu ngati nge an lo lak nat ve ringawt hi lak nat a awm ve lawm mawle han ti ngawt dawn ila a edit hma boruak kha ka hre tlat lo a hei chu ka tawng huai lo ngam lo a ni. Thenkhat ka tih zingah lo inhmer tel ngawt nge an nih tih hi ka hre duh deuh a ni. Thenkhat ka tih zingah tih hma khan engtin nge a edit that thu kha kha mi lai kha ka Ka hriat miah lo vang khalai kha chu ka luh chilh ngam lo ka tih kha. Mipa hi chu rilru lian takin i awm teh ang u ni e, dik chiah, troll te, fiamthu te, Genie hi a ngaihsan awm ka tih tiangah chuan teh leh mai a, amah hi ka ngaisang khan pa lo mai chu Genie a Genie an troll nasat zia hi kan sawi lawk ang e, Genie an troll nasat zia leh a reaction hi a reaction kha ni a insawifiahna video te kha ka en a, ai a mahni insawifiah zut zut te chu a van puitling lo e ka ti rilru dawn a, amah chu uluk deuhin a insawifiahna zawng zawng kha ka en a, ka pawmpui vek a ni. Khata tang khan Genie hi a rip leh ama personal eh amah mihring ka ngaisang lo mah chu a personality hi a ngaihsan awm ka ti. A chhan chu Mizoram khawvel huapin a an troll nasat zia leh a reaction hi a puitling ka ti khawp mai. Kan ti daih teh ang Genie ka ngaihsan loh tehlul nen mahse ka ngaisang ve tlat khami bikah chuan Thianpa biaka aw rawn thlei BK a hian lo en ve teh a ti a ka va thlir sak mai mai a. Khawlbawm chuan a nupa in sawi thei ta viau a min ngai hi ka sual deuh. Nula te chu ka rim in ka khawm ve bawk e nula hma in sawi thei zual zuah mai te. Nula text tu ka ngah zia sawi vak vak te hi zahthlak ka tih zawng tak a ni a. Hei hi hei tak hi nia troll a ten tir khan troll a ti emaw ka tia. Chuan hmeichhe mipui tawh zah sawi zuah zuah te nula ngaizawng tu ngah leh biak ngah thu sawi zuah zuah te hi ka la ti ve ngai lo hlauh. Ka chuang lawlh ang asin, ka chanchin ka mizia ka sawi duh dan pawh kha mi tam takin an chung an chungchang thu an sawi duh loh tur. Mihring mizia lawmawm lai ber a ni tih ka sawi ve hram e. A lehkhabu chhiar an ngaihsak zia er tih an ngaihsan zia te pawh kha ih mi in tumah an sawi duh lo ka tiang kha chu. Chuvang chuan mi sawi duh loh hliang a rawn sawi chhuak a ni kha lai kha kan hriat thiam chak dawn nia. Chuan khawlbawm nei channel nei tupa nula betu ngah pa lo lak zel ang che. A tawpah smiley mit se a rawn hmang a helai te hi chu a rawn ti fuh khawp mai. Smiley mit se hi rawn hmang lo si lang chuanin i thinrim amaw ka ti mai dawn a maw a tiang te te hi hriat ve hi ngai khawp mai a. Awle laiin comment pakhatah hian chhan a tha deuh mai keimah chhan ni awm tak a nia maw chu a a hming hi ka ti lang lo anga chhang tu pawh hi hei hi a thil thlir dan hi a dik in ka hria ka inchhir chak lawk nia aw a channel chu ka view ve phah ta ka lawm lutuk khawlbawm channel in a min counter min min counter te ka tia mi i tih kha lawmthu ka sawi hi ka channel en ngai miah lovin a en phah ta a troll na che saw i va man pha lo vele nula in min rawn text lehkhabu pathum hla phuah za sawmnga etc tih vel a sawi te kha chu in sawi thei deuh hlek a a hriat vang che a troll na che a ni hei troll a tih hianin va deuh sawh maw nichina Steve ti Berry ka ngaihsan em chhan pawh mi a deuh sawh te tana ngei awm si lovin a deuh sawh thiam em em mai a ka tih kha amah chu tlemin kan la thiam lo deuh a kan ti tan ve dek dek chu a chuvang chuanin a taf dawng khawp mai fiamthu ang deuh leh a react na mai mai nih kha nangin ni lo thu tak khuk pui chiam mai sia a zia lo lam deuh chu ni lo maw aw kan tia i tanna erawh hi chu dik kan tih pui che ti i tanna kha dik aw Hriattu, kei YouTube channel video te pawh hi keimah original deuh deuh te hi chu khawngaih takin kei pawh min lo upload chhawn sak lo la, mah erawh chu mi taka leh din chhawn leh ke edit kual vel te hi chu in lo ti ve ni pawn hei chu ka hauh bawk lo a chhan chu ka ta a ni lo va. Tin ani amah kher lo pawh hei awareness hi kan lo inpe nasa lo a, mi thil a neitu an awm ve det det tawh hi chuanin han dil sak te hi tha ve a ni aw. Kan hmel hriat thian tha a dil lo pawh nila a pawi ti lo ang kan tih te ni chuan kha chu a dan a dang leh deuh a, relationship a dan ang zelin tih kha ni ta se. He nu thlalak hi Ranu Mandal kha ni lo mi nga tinge a hma hi an van chei thiam lo em em ve. Tiang te chuanin an va han chei lo a makeup titu te hian thiam lo ni hi hei hi maw he thla an thiam lo hle mai tiang te chuan a tiang ang hmai chei tir te chu le dang kan en leh tiang hei hi nge le tunlai chu hmeichhe hovin tiktok ah dance pakhat an intih hmuh a hmeichhia a tawp ami hmeichhia ni loh hi mipa nih hi he mi post tu te tute nge zo troll an ni maw in va han a ve hmei hmeichhia ni loh hi mipa nih hi heng te chu va han dang hi an reng MBSC kawtah result in nghak a in pass ve ve a MBSC kawtah Biakin chhung a nih hi MBSC kawt kawt a nih loh hi hei an lam an va han tiang te chu fiamthu nih hi an dawt em leh ang hei tunge hei va sek ve hei chu Aldrin a ni maw Aldrin ei enge awmzia hei hi Aldrin a ek na a ni lo hei hi heng te chu an tihsual a nih hi. Post tu te hi an va han hrilh fian ngai nih hi. Chutiang vel a nih ai chuan ai chuanin ti mai ang, ka ngainat thawmhnaw te ka ngainat dan chu maw thawmhnaw man to deuh te hi mi in min pek te hian ka ngaina. A va kut dawh rilru ve maste hi ka van ai niin a van polite lo ve mi thil pek khatiang a. Kut a dawn ni ringawt alawm khatiang te kha chu chi loh thei ve. Pawh tih tak em ah chuan lehkhabu pathum ka ziak a, lehkhabu pahnih khunah hian khawk lai ka nei a, mahka chu ka peih lo ka beidawn san ta. He khai a, a va inti thei ve, chutiang te chu sawi zuah zuah chi ni hei mi zingah. Hla te pawh English nen, love song nen, Pathian hla nen phei chuanin hla ka hla phuah zawng zawng hi za sawmnga vel chu tling anga tih tur a nia. A va han insawi thei ve. Tunge mahni hla phuah zat te sawi zuah zuah ngai keimah aiin a insawi thei daih zawk maw a ka insawi thei lo in min hauh ti en zel teh ang. Ni khatah hianin hmeichhia mi panga paruk vel hi chuan min lo text reng ang a tih tur hi nia tunge hriat loh hi. Khatiang te han sawi mi zingah amah hi a insawi thei ni hi mah hi a va han mawl ve. Bialnu neih chuan innei vat rawh se khaptu tur a nei nga zia mai ang. Enga? Amah pawh hian bialnu neih ka ring miah lo hepa hi maw? Dik taka sawi chuanin a hmel chhe bawk si, a tawng a la fiah lo zui leh nghal, a hnar a bawng si, a hmai a bawl bawk si. Kan senior tawh tula mahni chanchin hi kan sawi nasa duh leh zual ania kei pawh sim ka ngai kha tunah pawh ih ka sawi duh miah loh ho ka rawn sawi teuh kha maw. Ka sawi duh miah lo tia a sawi duh hlir anih kha rawn sawi duh hepa hi min lo min tih dan hi insawi thei min ti a mahse amah zawk hi insawi thei dik tak zawk chu ni kei chu ka nula bem zat te ka sawi ngai lo. Nula min bem tu tih vel pawh ka sawi ngai lo, mi zingah leh nghal at thlak lutuk a va han mawl ve. A hmel chhe bawk si, a hmai bawlna chhan te pawh hi a in vang a ni hrim hrim ang maw ti lo ngai reng mah u. Tiang a hmai bawl nasa lutuk, hmel chhe bawk si, a in ti common peih si YouTube ah hianin i a chhanna ka va ti ve sak teh ang. Marawh chu mi chu troll ve ngei a, chuvang chu min troll thu hi chu kan ziak lang ang a. Marawh chu a tih dan hi thei an insawi thei daih zawk a nihna takah chuan maw. Awle ka video hmasa kha lo en tau la, ka video hmasa khan comment ah khanin engemaw lai khanin comment kha rawn kal puk puk a, ih ka lehlam pang fans te an rawn che ve niin ka hria. An rawn comment tam berah chuan nang pawh i insawi thei ve tho hi a, a insawi thei hi i sawi vak vak a, engmah i nei bik loh hi tih kha an rawn comment dan tlangpuiin a ngatinge tiang zawng an rawn comment tak aw tia ka ngaihtuah chuan an pu berin a ngaihdan a rawn siam dan a kha khami khan rawn tawmpui ve a nia. Hei, hriat turah chu kan thil thlir dan leh kan thil hmuh danah hi mi ke keimahni min ngaisang der ve tute hianin ih min zawm duh khawp mai a, fimkhur ngai khawp mai a, milar mi hriat loh kan lo ni emaw ni lo maw, kan fate kan bula awmte hian kan thil thlir dan hi ih thlir danah hian an nei ve duh khawp mai a, entir nan. Ngati nge maw current hi thin reng mai le? Tui khuah kha kan duh lova, tui khuah kha tha nia. Ngati nge maw gas hi Tunlai chuan vang leh tawh hle mai a. Tui khuah kha kan duh lo lawm, tui khuah kha tha ka tia kei chu maw, tui khuah kha kan duh lo va. Tunlai chu bazar ah thil man a to leh tawh, thuamhnaw leh dawn pawn buai thlak leh tawh lutuk. Tui khuah kha kan duh lo va, tui khuah kha duh ilawng chuanin tiang hi kan buai lo tur a nia. Tunlai chu khua vawt tawh hle mai a, khaw lum lai pawn a lum leh em em a, khaw awm dan hi dik tawh lo. Tui khuah kha kan duh lo lawm, pu thena hun lai khan tui khuah kha ti ilawng chuan e, tiang hi kan ni tawh lo vang. Awle khatiang deuh khanin kan ngaihdanah hi Mite ah hian hneh hi awl khawp mai chuvang chuanin kan ngaihdan te kan thil thlir dan puan chhuah kawngah hian fimkhur hi ngai khawp mai a, mi hian thil hi kan ngaihdan ang hian an lo ngai bawk tawh thin a. Ka sawi tum berah chuanin mite hi kan hneh thei viau a ni maw, kan thil vei zawng leh kan thil thlir danah hi keimahni min lo thirtute hianin khatiang zawng khan an thlir vek tawh zel a ni tih kha kan hriat tel a ngai tih kha kan sawi ve leh lawk a. Le pakhat kan sawi leh duh chu. Social media khawvelah hian social media kan tih chuan eng nge sawi fiah vak angaiin ka hre lo va, social media Mizoah chuan YouTube te, Facebook te, WhatsApp te, IG te pawh a ni chho a, tin TikTok te pawh an lar chho social media a ni chho zel mai a. Social media kan thil post leh kan au chhuak reng reng hi kan hriat turah chuan miten fiamtu thaw nan min lo hmansak thei tih hi hriat tur a ni a, miten thu takah lahin min lo ngaihsan phah viau thei tih te hriat tur a ni a. Mi ten ho mai mai tiin min ngaihnep phah vek thei ni tih te pawh hriat tur a ni. Chung zawng zawng ngaihtuah chung chuan thil hi tih hi ngai a, chumi ka sawi chhuahna chhan chu mahni ah mi pakhatin hei chu ka sawi lawlh lawlh lo mai ang la thar la mai mai a, a lam lai kha tuemaw khan a rawn ek a ni. A lam lai kan tih awmzia chu mite hmuh chhuah thei turin a pho chhuak ta ni maw, a lam a vel kha lam thiam viau pawn maithei ka en ve chiah lo a, mahrawh chu an rawn ek tak sia kha chuan a duh leh lo va, ih khawngaihin min delete sak rawh kha chu a ti leh lo i si ni. Kha a lam lai video post hma khanin. He ka lam lai hi mi zawng zawng hmuh theih turin ka pho chhuak dawn a, mi zawng zawng hmuh theih turin ka ti chhuak dawn a. Mi zawng zawngin an lo hmu nga, an duh dan danin an lo sawi thei a, a thenin min lo ngei thei a, a thenin min lo ngaisang thei a. Chumi chu hrekanin ka post chhuak e tina thinlung kha nei angai a ni. Chu chu kan hriat thiam angai em em mai a, chunah thleng kei pawh hi ka video hi ka siam a, min ngeitu, min ngeitu leh min tan lotu tam tak an awm dawn tih a lang a. Mahrawh chu min support tu leh min lotu te pawh an an lang dawn, an awm dawn tih kha a lang bawk a. Chumi hrevan chuan thil kan tih hi ngai, chumi hrevan thil a kan tih loh chuanin kan buai kan buai nga kan thil thlir dan a fuh lo thin dawn a ni tih kha. Awle amah hi Facebook lama a chet nat zia leh fans a ngah zia kha kei chuan ka hre lo amah chu comment kan chhiar kan chhiar khanin Facebook lama fans a ngah zia te kha ka hre thei a chuvang chuanin thurawn pakhat suggestion pakhat kan pe ve duh lawk nga Facebook ah hian page a siam thei a hei Facebook lamah i che nasa ta i hre zawk ring a page hi siam kha like tu sing khat i neih chuan Like tu sing khat i nei anga chumi zuah chuanin video i i page a video kha minute thum a kai ngei ngei tur a ni minute thum kai theu kha sawm rawh ka awm bawk chuan like tu sing khat nen maw i video kha i monetize thei dawn a ni chu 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 Zorinmawi page kha Facebook ah khan lo enter la Zorinmawi page kha lo zawng ula kha lo like ta ula khan ani kha Mizo ah chuan Facebook a page monetize hmasa ber a ni hian anga tih tur a ni a. Khatiang chiah khan nang pawh Facebook lamah i bon tih ka hria. Keini chu YouTube lamah bon lo deuhin bul kan tan a, ngaihzawn ingaihzawnna lampang te ka han sawi a, min deuh sawn nasa khawp mai a, harsa takin kan ti chho a, i beidawng rum rumin kan awm a ni. Mahrawh chu Facebook lama bon sa tan phei chuanin a har dawn miah lo a ni kha kha. Page siam anga chuanin YouTube lamah pawh tih theih tho ta mahrawh chu kan bonna hmunah hianin platform kan neihna hmunah hianin chetna thi tha chetna ka tih khanin hei pawisa la lut zawng emaw chuvang chuanin page lo siam la tih kha kan rawn ve mai mai duh a. Hei! Miin i thuhawn an dil ni lo chuan mi thuhawn ta ringawt suh, i thuhawn theihna tan mah ti lo vang. Aw a ni maw, sorry sorry, ka tih palh lutuk, kha chu ka sawi ve mai mai ni kha min lo hrethiam u, ih ka sawi lo angah min lo ngaihsak mai rawh kha chu. Keipawh chu mi chu hriain hei Facebook ah hian call bawm channel tih chu page kan siam a mah erawh chu sawi tawh ang khanin like tu pawh ka nei tha hlei thei vak lo a chhan chu keimah chuanin ka ti ang kha mi khan min lawm vak lem lo a. YouTube lamah kan ti leh tlauh tlauh zel a ni mai ang chu. Tun tumah hian remchanga laiin thil dang ka vei zawng ka rawn ti nual dawn bawk a, hemi react pahna ni zelin tunah lo en leh ang. Vanlal Sairovan thih a duh thu a sawi. Vanlal Sairo hi a hma tan hian kei chu ka ring tawh lo reng a ni maw? Hetianga inpi piang thar deuh deuh thil thu a sawi hi a tha muang bik tak tak lo mah hi. Vanlal Sairo chuan thih a duh thu chu sawi chiangin Hair oil ngawt a inthih thin chu tel tak a thlak a, tun hma nun anga tel tak a samah thih a duh thu a sawi a ni. Kei chu thusawi te pawh i ka ngaithla ngai lo, chhan chu tiang ang nunpui lo, nunah thlamuan a nei chuan lo, tunah pawh thi a chak thu hei rawn sawi leh tho a, engmah awmzia awm lo. Mipui ten thi a chak thu a sawi hianin an thlabar hman hle a, amaherawh chuan han hriat chian dan hnu chuan a samah tel tak thih a chak thu a sawina mai chauh lo a ni. Kei chu zai pawh i ka ngaithla dawn tawh lo, hrim tiang ang nun thlamuan a nei lo thih chak ang hi maw, kan Mizoram thalai hian kan hmelmah thih chakna hi Beiseina insiam tur a tiang hi chu ka ngaihdan a ni lo. Awle tlirtu mipui ten comment lamah in ngaihdan in lo sawi dawn nia. Kei chu ka ngaihdan chu ka tiang kha ni mai maw, thih chak nun nei, mahni nuna thlamuanna nei lo hi chu kei chu ka ngaihdan a ni lo va. Mite hian social media thil kan hmuh hi kan chik zui ngai lo va, ngaihdan hi kan siam hma khawp mai a, chutah khan vanlal sawi lova thih a chak kan tih khanin comment lamah chuan tikhan a ri ta luai luai mai a ni. Amaherawh chu enge ni khami thih a chak boruak chho kha kan han sawi fiah chhoh chuanin thil kha a dik leh mai ta a, chuvang chuanin Kan hriat turah chuanin enge nia sawi tum, enge ni khami video emaw khami thu post enge sawi tum tih kha hre hmasa lo a comment hi kan tam then khawp mai a. Chumi chung ho zawng zawng tan chuan tun tuma ka video siamah hianin mi thu ziak lak leh khati ang dil phalna la lo a tih vak vak a kha a tha lo a ni. Awareness hian inpek na ni pah fawm se khati anga tih ching kha kan awm chuanin i sim ang u tih kha ka rawn sawi tum ber a ni a. Video hmasa pawh kha ka rawn sawi tum a nia. Tin a point pahnih lehna chuanin keimahni chanchin kan sawi tam lutuk hianin mite hianin min ngaisang lo thin a ni. Mite hian min ngaisang lo thin rem min ngaisang lo thei ni. Khang min ngaisang lo theitute kha kan va haw ngawt thei lo a, chuvang chuanin kan ngaihdan ang hian mi hian an lo ngai tawh thin si lo a ti lai te kha. Insawi thei hi enge awmzia han sawi fiah teh ti chai la, insawi thei chu mahni nihna lo pui pui sawi sawi vak vak hi insawi thei. Kan ti phawt ang a pakhatna chuan a pahnih lehna chuan mahni nihna pawh ni se miina an zawh leh an va interview pawh ni lem lova an chanchin an sawi vak vak hian maw helai naupang pakhat a rawn kal a kan tet lai chuan keini chu TV te kan nei a a pa in chumi chu min lei dawn a cycle pawh kan nei a a rawn tih zat zat khan dawt engmah sawi lo a chanchin a rawn sawi mahse thiante chuan a va in sawi thei reuh e kan ti mai a ni khami zawk kha tun tuma kan topic pakhat chu a ni leh ta bawk a ni tih kha min lo hriat sak lo leh a tawp nan tu thiam lo nge tih hi han sawi lawk ka duh a ni hei ka youtube channel in lo en thin anga ka video thenkhatah Chuan inspirational te ka siam a, thenkhatah chuan fiamthu te ka siam a, Sotei chungchangah pawh khan Sotei video zawng zawng te pawh kha en tau la, fiamthu karah eng eng emaw ka zep ta a ni. Tun tumah pawh hianin hei kha tunah khan ka rawn ti zo nual ta a, fiamthu karah eng eng emaw ka rawn ti a, mi troll te nge kha mi deuh sawh khan tinge an ti kha, mi va deuh ang chi te, mi va ve deuh ka ti khanin hei fiamthu rawng kaiin kan ti ta. Mahse engati nge kha kha mi nan hriat thiam lova, tunah mai pawh khanin nula betu ka ngah zia te pawh kha A khati khanin thu tak emaw an rawn tih tak zel kan tih chuanin a thiam lo ber chu Maste te Albert-a te hi ni maw? Maste khan a hmain tih dan a rawn zir a, a zir chho zel dawn emaw ka ti vawi khat bak a zir duh chuang si lo a, ka lungawi vak lo a zep lo chuanin mahse zir zel sawn chuan pawi ka ti lo a, min ti lak dawn e, a tha dawn e, fiamthu khawvelah min dah lut ve dawn e ka tih laiin vawi khat bak a zir duh lo a, a hnuah Albert-a ani hi hetia mi pangai chung lampang a ka en ho zingah chuanin Message a tha deuh a min rawn text hmasa tu leh ka text pawh tha deuh a min reply tu awm chhun a ni hial anga ka tih avangin ka pawngpaw nel ve em em mai mahse ani pawh hianin a fiamthu channel ah hianin khawl bawm chungchang hi engmah sawi duh lo maw dik tak an sawi chuanin anni chu mi eh fiamthu thiam an ni eng pawh sawi ta se miin a a huat tur chin tawk te helai chu a fiamthu ve a ni maw tih ang chi zawng zawng kha an hrethiam vek ta kei chu an hrethiam ve tawp lo mai a ni. Chuvang chuanin a bulpui berah chuan keimah thiam lo pawh ni lo, anmahni thiam loh vek hi ni. An channel ah ten kan hming te hi sawi lang ve ta se, hei an hotu pa ti tawh mai ang, Pu Mapuii te hi chu kan beisei pha lo kan khawp ta, ani chu kan ngaihsan lutuk a ni vangin anni chuanin inti kawng maiin min sawi lang dawn lo a, mahse anni tal te hi chuan maw Bat a Albert a tal te phei hi chuanin an fiamthu huang khawvelah hian min rin lut ve se nang chuanin ih mi ina kan kan fiamthu chin leh fiamthu lo chin te an hrethiam ve tur a nia, anni chu an duh duh an sawi a. An duh duh an post a, an duh duh an ti kual vel a, miin an hrethiam vek. Tuman thu tak hla takah an ngaihsak lo. Keini kan ti ve ringawt dawn a, miin thu tak hla takah tikhan an lo ngai zel si. Chuvang chuanin Albert-a te, Albert-a leh Mas te kha bik takin ka video hi an lo en fuh chuanin ka thiam lo cheu, nangmahni thiam loh vek a ni maw? Hetiang a nih dawn chuanin hetia ka sawi tawh hnuah pawh min la rin lut duh lo va, nangmahni fiamthu huangah hetiang lampang angah khan min rin lut duh lo a nih chuanin nangmahni thiam loh a nih zia hi court ah pawh ka khing duh mai thei cheu a ni. Chuvang chuan ka lungawi vak lo a, anni pahnih chungah hianin Marco chu thil kal tawh hnu nia kha chu ka lungawi lohna kan sawi chhuak ve mai mai a ni. Awle khati zawng kha tuna tan chuanin ni ta se. Tichuanin he video hi views tu a chak leh viau chuanin a part thin a te pawh kan siam leh thei tur a ngai la. Marco chu view tu chak lem loh chuanin part thin a han siam ngawt theihna kha awm lo va, tin part thin a siam turin lehlamin min rawn puih loh chuanin a siam theih dawn lo va, kha kha kan hriat a ngai a. Engpawhin se tun tum kan video khaikhawm nana kan sawi duh leh chu lo ngaikawi nawm leh takin Kan khaikhawm tiang khaikhawm tul lovin ka hriam a chu khaikhawm a tul tlat. Mahni chanchin kan sawi vak vak hianin mi tam tak hianin fiamthu rawng kai emaw kha chinah kha chuan a tawpah smiley rawn dah a kha kha chu dik dik viau a mit se lai kha rawn dah ta maw. Khatiang ang engemaw signal kan dah emaw music nih zathlak deuh kan hmang a ni emaw engemaw deuh kan awki kan han ti danglam vel te a nia khatiang fiamthu boruak rawng kai a kan ti ni si lova keimahni lampang chanchin kan sawi vak vak hian mi ina min zawh ni bawk si lo hian miten insawi thei emaw min ti thin a ni. A nihna takah chuan min tih pawh ni lovin insawi thei kan lo ni thin a ni tih kha tun tum ka video siam chhan ber pakhatna a ni a. Pahnihnaah chuanin mi thuziah copy chhawn leh tih hi an mahni a neitu phalna dil lova kan tih nih hian buaina tak a thleng tam a ni. Tunah pawh hei video part two na rawn thlen phah kha ang hrin chhuah vek kha a ni. Chuvang chuan i ti lovang u tiang hi tih kha awareness an rawn nei pah bawk a. Tin a pathumnaah chuanin social media kan thil hmuh reng reng hi eng nge ni? A bul bal emaw, an thuziah zawng zawng chhiar tluan tal ila emaw, maw an video en zawng an video siam zawng zawng hi en tluan tal ila chumi hnuah chuan comment ngaihdan kan siam dawn nia. A nih loh chuan vanlo chai lo a thih chak mi pakhat ina a react ang mai khan tiang khan kan awm nuai nuai thin tih kha kan hre leh bawk ang a. Tichuan ina point tawp ber chu sawi tur ka hre tawh lo. Aw khati zawng khan ni phawt se, tuna tan chuan kan duh tawk ang a, khawlbawm channel lo en tu zawng zawng ten zavai chungah lawmthu kan sawi a. A part thin a hi awm leh thei ngei turin lehlam pang fans kha rawn che leh ta ula, comment ah te rawn tin boruak rawn siam hawt leh ta ula, tichuanin he boruak hi pun lun chho zel se, views tu hi han pung zual zel bawk se, 50k, 100k te han view thuai thuai se, part 4, part 5 thlengin he boruak hi kal chho se tih hi keimah duh dan a ni a, amaherawhchu chu chumi thleng tur chuan lehlam pang hian an duh ve ngai a, chu chu hei inbei zel ang u hmiang va tih ngawt chi ni bawk si lo a, chu chu eng pawh ni se. Views chuan that chuan loh chuanin rawn ti zel mahse ah tih part hi kha chu awm tawh dawn lo a, he video ina views chu nei that tam leh tam lo zir te pawh a ni chho dawn a ni tih kha ka han sawi teh nuai a ni chu. Part two na kan siam theihna tura min puihna hi helaiah hianin khami video pawh khan a rawn comment a screen a kan hmuh ang hianin marawh chu A delete leh nge mawni luh leh thei tawh lo ta. Tah hianin a channel hi kan zawng a, ka search hmu mai hrih lo va. Lo subscribe in lo en sak thin turin kan sawm cheu a, tin ka shout out sak nghal ni mai se ti hianin lo subscribe ula lo eng lo lo en ve thin ru tih kha kan sawi sak bawk a ni. Awle heti zawng kha ni se, in zavaiin mang tha vek ule.